samtar chikhur pasal tha rang thanga ziak tu tluang te pa zo te bung kuana achher tu hi RK atlaw kani sukte ho chu poi hovin di mi lovin an lo sai thal top mai le poi ho zinga an hruai tu pakhat phei chu rang thanga ne nan in ang em mai si a makan tingang mai chuta sukte che chiat lai chu rem changa la in an han kap ve tak taka sukte ho chu an het ngei mai poi lama an ho tu rang thanga ang tak chuan lu sei ho khalo zam reng su nang mani pui turin kan ron kale atia chuta silai ak tha in achem chu phorin sukte ho omna chuan a zuang luta rang thanga point silai ak tha in sukte omna lama chuan atlan zui ve ngal zata rang thanga chuan adar hliam chung lam han sa jok thin po chu a renga ma se eng huwa ma angai lo chuta bul che wa chu mu thiang lo mu ang mai na meng ko maya rang thanga le boy lu ta in an zia chu phire moti mai tur hi ania an che zia renga in ang thlup mai aral be lai po a thengil tre pani rang thanga le sukte pasal tha dal ka mate an in thlur ding lai chuan boy lu ta le pasal tha thang no wate chu an lo in thlur bing ve boka boy pasal tha bul che wa po a chenangang mai chuti lain lalngur mo ya chuan sukte lu chu alo khai dir tlu boka bual che wa chuan alo en renga lalngur mo ya ron hoi chuang nen chuan an mita in tonga an in nui dun suk maya heminia tang hian hemi te pani in kara hian in ngai nan na soi hlei theilo unaw ang maya in mangai na chu apiang chuakani sukte ho chuan tlu zota pali panga vel chuan soi nan ria chuti lain a mor bok tu pani an la om an hual nai tiala dal ka ma chuan sa fu ngei tumin ake lek zau pa in rang thanga ngong zona chuan avai fuwa maya midang ang chuni se abum le chiang khopang ma se akhing pui hi pasal tha rang thanga ani miawa rang thanga chuan akeron khai chu alo mu chiang ngei mai lo inven po atum ma se alu lam po theng hil chuang lo kun zawin dal ka madula chuan ril bo hokin alo sata dal ka ma chuan a chem chu thlau ngalin adul chu adoma chuti rualin a thu noka chutia a thu chi chu a ngong chu a chok le ta mok maya ataksa apumatluk felma in alu chu alir manani boilu ta chuan thangna wa chu chai chau ma sakte te atum ti alang reng mai an kuthak te chu anadunin an chem vai te chu ari fuwa maya boilu ta chuan awa chai izawa chuta sa fu ngei tumin thangno wa chuan aron bole buan thin midang chuan ding mewin an lo thira thangno wa chu ha ve to hle ani ti at kholak da na tang chuan alang rengani boilu ta chuan keive o ti in na han bo tak mai chu thangno watan chuan han inven vak ngai na omlo ari pop mai ani a in dang man meu lo chuani a chaw deuh to bok nen aban adar anak le ko ki te chu a hliam to a apum lam venga a in dan lain boilu ta chem chu a phezoka thangno walu chu a chum tre pani thisen chuak puat kara alu chu a woi no maya zoi muang ina tuta a boilu ta po thoham hamin akianga thing chu nge ngina dinga chulaya omte chuan rang thanga le boilu ta te chu an en non seka bualche vale lalngur moya chuan boilu ta chu panin ngur moya chuan pasal tha kan lo me inzara damin kan la omani email chu ka mu to nu ni tlata ka riat chu changpui khuwa kani atia boilu ta chuan kan tro chuanai nangani mail ke po mual tluang khuwa piang kani ke chuan ka hre to chea ni chin kha ni ming hi midang zo tin kalo hredai to che lom inaw boilu ta kha kani kapa rang khu ma adamem kanaw rang thanga anti po hi tu ber hinge ani khelo maila helaya hiana telvenge ka beisei atia ngur moya chuan boilu ta chu hrete meu mai nau pangte ni ma se anu hlun sangi mel that zia kha thengil theilo sal mai ti ami in an en line boilu ta hi achai thina ankal santak ni po khan lungleng in a traphial rengani lalngur moya chuan kanaw boilu ta nge hi lo ni chu inu adamem
hei kapasal tha chuan vor rang thanga hi inawani hi ipa po adame atia July in do na mual chu chung ko in mu khom nang maya muang ani le ta valupa ai moya chuan chumi zan chuan an nau pan lai chan chin soin zan rei tak thlengan menga an chan chin an hriat phak si lo te chu an hriat bel trewani an thian te enge moza te ro chu thole to lo tura an zala wangin an lo makim theilo silai fung somli zetan man bel le ani Julaya in to khom ho chuan in then lova hun man dan tur an ngai tua an kholam in tlo sak turin an in som ve a boilu ta te khua suang neu chu ni ni kalvel chawa hla ani awangin chulama chuan ni ni khatvel chau chol ha dam turin kalan rem titlang ta a daizol kholamero chuan an khua a hlat lutuk bik lo awangin an kholam pan mai chuan ril ru kani zan ni khat chol ha dam pa in chulai si pui ruama chuan sapela zan khat ri ero an latuma chumi hnuwa an khua daizol lam panin an kal don ani atuka chuan suang neu panin rang thanga te chuan chuaka rang thanga le boilu ta chuan in hlat ngai lo chuti lain ngur moya le bual chewa chuan in thlop na sa em thungani kara zan ni an ri anu chuan suang neu chuan lut ta a lu sei tlangwal som nga chuang han lut zet chuan mudu in kongkatina tang chuan an lo dak fer fur maya lalin sei ruang mai chu panin an kal zela lal le kapuya chuan lal nu le a khon bol te chuan an lo nga ka boilu ta te unaw chu a mu apiang in makanti a boilu tan unaw nei o man hresi lo an mi khwal mel chuan mi talange mai lun sangi chuan a fapa boilu ta ron kalpui boilu ta ne na in ang tak chu han en chianga apum ruale aban vai dan thleng chuan hriat chu anei tira atira phei chuan amit deuh sul hiana in hria a mi som nga chuang zet thleng ta chu in pakhata thlen ngai na om heklo anin mi khwal dan po adange lal chulal ina thleng tur ani lain bual chewana thleng te tlata pasal tha rang thanga chulal ina thlengin lal nu chuan lal ngur moya chu a ko tira ipte pui bual chewa ina I ban to chuan atoke in cham chung chuan kan ina khosaro bual chewa po in cham chung chuan khodang hoilovin heta hian khosave ri se a thang ati ta ka chuan lal ina chuan an khosa deuh berani atu ka chuan khotlang in ruayan thea lal ngur moya chuan boilu ta hena chuan thlang tla a achi khur trom pui turin a soma in ngeng renga in pui ton tura kho in then om nei adu thu a soi chuan thlang tlak ve mai po adu rumani boilu ta khuale tuite hi poi vekan ni awangin mi nam kara thu chia thu tha a om changin thila bui thlakin a kal kholo thei ti a hriat awangin anin hlat lutuk lo boka an om na ngai chu an thlang ta zo kani anin thian thatna ti nge dewan du a boilu ta chuan changpui nen kan in kar hi chemai theiani lo chu wangin hun rem chang la in saui tan nge kadu ani kanu mit men lai hian ani nen nge lal ngur moya hian saui tan ro se atia ram laya in to thuam heklo le a chu lang zong chu suang neu lamin an tumangai ta mi ti dan kherati pon tum lem lo chu mitlai ruai an the nu chuan belpuya zu an thlilu maya au pa jok lun sangi chuan zu chu khon ma sa in an zu khona chuan an uital thin le lungthem chu an thlaka zu a khon zo chuan ilama hriam kalekani chuan kathin kalung hitler o se atia atiang chia chuan lal ngur moya po chuan ati ve a anin remna sa uitan chu su thei to lo khopa nget ni in an hria ni chumi zan chu remna sa uyan tan zo chawani boka tlangwal nula rim tur po har mai kilin an ri ham maya an tlangwal chakte chanchin soin tu tak mo ti in an in zot ru tham maya suang newa hi chuan pasal tha bual chewa aya buan sakanom lo adota chakle chu papuya ni le mai an ni pani han khan pha hi tu ma anom lo ani tlangwal ti chuan lal in chung lo thlenga boilu ta zunzung chuak zok chuan har mai oma tlangwal thu khom thu sei chu angai thla tlangwal pakhat hian tlang thang hat khopa chakani ti hrial an tam an wa zaw wang te po ani thei kan bual chewa tluk tur hian om tak hian ka ring lo alo ti chara a thian pa chuan tuna heta an pani in an om renga kan lalte hian hetiang hun rem chang hi bo pel lovin in buan tir se khuavel thang tur kan tong ni mai tur hiania atia
boilu ta chuan tlangwal ti ti chu angai tu chhun zoma in chunga lutir chuan soina hun rem changa han tapa thil dang an soi tui ema wangin a soi lok lova rem changa nei ta ka chuan ti hian a han soya kan tlangwal pona har mei oma thu ho son zan in chu lengi sakmel ton aya ton cha kan nei ani suang neu wal chak nge chakang changpui wal chak ti nan in hnialin atak nge ya muan du ni mel keini chuan kan pasal tha bul che valo chu han chuan tur kan nei lova ani hian a relo chuan kan ai o tur chu ani maye atia bual che va chuan nangin min be sei tlat chuan phat ngot thuwa om su kan lu sei wal ho zong an lalpa lamin an rowa thapin chak la an chak min hla thlemani ngot lo zongin keini chuan ti po kan ti che zo nang atia ngurmoya chuan thian pa ni em love ka khobuan sakte hi ka chuangin an than khuala sei na ro e ma se i khowal buan tur chuan duai nan naw hretang ti ka hlau mange ma se akal kim na nan ding ve hrim hrimang chu atia rang thanga chu adar hliam wangin midang han buan thei tur an ngai lova khuang thanga jok chuan buan mai se ti in ngurmoya chuan rilru alo siama chutia ngai tu na man mek lai chuan boilu ta chuan ka unaw pa rang thanga hi hliam hlau lo se chuan ani hitlang thang hat khopa soi kai ni in kalausia a chevel ka mucha khom mai atia sang thanga chuan unaw tanin muchak si chuan atminga kan thok fei thei chung chu chet kan la ka ngai ni mai chu ka hliam ve zong tluk sual in pal a pal po atluk lova ka chak lawani point chuan lam tur om love ka hne lo shim wang zo ka niang atia valu pa do hle chuan a tha hlawani chu khuang thanga kha anep lo viu khan an soi ka hre boka kan papuya ne na mor hon nan in buan phasa se tha ange atia valu pathu pek angin lalmual zol zawla ya chuan fawai le na thel chukar lova an ron chap darta a chumi hual chuan tlangwal an ding khat mur mai le chuta valu pa do hle chu ron tong chuakin kan buan chak papuya ron ding chuak se abuan tur changpui lam chu kan valu pa ai moi an ron ko chuak ve thung ro se atia papuya chu muala chuan a ron pen chuak nga la an har mei che chuan a en eng zo lo ti hria in mual sir deuh an in buan na tur en thei turin mei chu an tu eng hlu maya chuta valu pa ai moi a chuan khuang thanga ron ding chuak se changpui aya o zo berange a han ti chuan khuang thanga chu phur mel farran mai hian a ron ding chuaka chuti pa chuan midang hriat tur hian kamual phona khuwa sei mai mayang ti ka va hlau em atia chuta le anin pomta a thapuyan tho ngal zat mai papuya chu a thawin a hniam hretin a langa khuang thang e ro apian a dik thlar mai atu ve po kang lovin an in el ngar maya papuya tran han la thale tur chi chu akang ta fe mai le a tho khat na chuan zoder mai papuya tlom la reom ti chu a phun bula a tho ni na an han tran le zet zong papuya po fim khurta an tang lu tuk chu an petek le nok thina papuya po in kan mai atum to lo khuang thanga chuan phoi tumin trana han laviu thin takna a phoi mai thei to tlat lo mani inven theng hil thakin khuang thanga chuan phoi tumin a tran huna han siam thadona chu hun rem chang chu papuya chuan mangtang ka in a phoi kang ta vok mai le a tho ni na po an zo le ta muam da zet an chol nu chuan a tum thum na atan an tran le ta a tho thum na hian a chak jok bik om theilovin an top mai done mo an ti hial to a chuta le an pani adir ngar khopa in phoi tuma an han tang chu an sek thadun boka an ti rol te chu koi tiat in awak zut mai ani cheson manglova an in el ngat nu chuan papuya chu akang le tatlat mai le a tho thum na an zo meu chuan an ha man hle ani an pani chuan boilu ta chuan le ka pui lama chuan ko phein zufang tuitling thlum zet mai chu alo hluya sang thanga te hun a thleng ve ta bual che vale sang thanga te in buan chu mitin mai mu chak le nga chu ani sang thanga le bual che va chu an ko chuaka aruk tak chuan mani khuwa chu an tran ru tham hloma boilu ta po chuan tran bik tur a helo hle mai
ain buan tur te chu an pian a tha in an in tiat dun hle maya an han ding dun po a chak jok tur rin thiam har tak mewani sang thanga chuan a ma ding hne na chuan min hla thlem lo chuan kamual pho na sadona nia a han ti a atong le a mel chu in me lo hle mai a mela ero chuan zam na le hu phur na mela lang mi lo thunga bual che wa chuan a mel le atak sa chu a han en chuan atong anga zuam mai chi ani lo ti a ria a in thla da chuan a poi thei don ti ria in thei to patran chu atumani sang thanga chu a hliam chuan a ti buaya ring lova han tran deuh zonga a han thi ble sek thin ti bak chu anom lo na a hresan lo an in pomta an che zia chuan an ti mai don lo ti alang reng mai an han in nor chu an chak to ka ni ti alang reng maya chuta an in pota an in herle thin atu ve ma kang thei an om lo bual che wa chuan phoi nge tumina ke ding lam chu sang thanga kapa chuan rolin nunglama er pa in ake a han ti mara kangwar thingbul ang tlatina nget mai si a phoi tumina ke dir charina han tang le a nget deu moti mai turina nget tlut maya a phoi zo tak si lova chuan tran hun siam tha in thei to pa phoi thei nge tumin tran lak a han tum le chu a che sual ta tlema in thla da chu sang thanga chuan a phoi kang ta vok mai le thoma thakher mai a kiang vela chil dai duka lo thlir tu te po an aw lua to mai ani boy lu ta chuan a chan chedewa piang chu atrana atran phet don nia a hriat zo ka piang chu tranin alo in hum ru ve em zel maya a chang chuan ama le ama chu a in nui le thin thokhat na pon ha fe mai sang thanga po a hliam chu ni dang zong a in anuam lova a thip deuh hlar to ani muam da chung vel an han chol le a chuti lain bual che wa chuan sang thanga chak dan em chu oi om lo hial lina ria ama nge ina buan chu ni lo se a oi kher om love thlolai mau bul naran mai hi chu a phoi fova mau bul tu thlo ha tur po lai lovin a phoi fo to thin ani ma se sang thanga phoi chu thil har satakani ti ria a tho ni na chu an tran le ta mei pore man lo an vur bel sau maya sang thanga chuan an in buan rei chuan a hliam chuan a zual deuh don ani ti ria in thla da tum to lo hle ani bual che wa chuan a thiam chi ranga a bei poin a phoi kang hle thei lova a ril ru ala om ngai lo beidon na poin a ril ru aron lu azok manani an tang dun boka an in nor na le nu vel na biel po azaw so te bual che wa chuan a ke ti ka kin phoi tumina han bei le ta chuta rang thanga chuan a ke ding lam chu tle ma tol ma hretin a ke chu in silo deuh si ada in a han kun niama abuan puipa bual che wa chu nget zeta vuanin abana han ti toma nunglama er thut pa ina han ding mar zot maya bual che wa lo kar lak lo tran mun siam rem man to lo chu abin zot maya an pia deuh chol le fawai leng dar chum khop chuan a tlata a bual che wa chu atla nang dewa a thozi tral mai rang thanga chuan kai thovin min hla thlema wangin kalome a han ti a bual che wa chuan i chak ngei mai ka hne ngang lo che ni ati a boy lu ta chuan a om na lama ko nai dunin zufang tuitling a lo thlita rang thanga chu a chak jok ti chu hai rual ani lo chu ti chung chuan uan thu voi khat ma chak chuak lova chumi zan chu nula to zan ani nge yang in leng som chuang nei phalo chu tlem te chawan ni atuk chuan ei khama chuan tlangwal te chu lalmuala in nga khomin kot suala man pana changpui tlangwal then khat chuan nula thla tu pon nei nual ani kot chua thleng anin thla nu chuan boy lu ta le rang thanga po anin thena ngai ta chutiang bokin lalngur moi le bual che wa po anin then don ta a in ngai tak chungin anin then ri phot chu atul ta si a engtika takin tong le ang mo changpui tlangwal te chu zadon ni ma se lalngur moi ho chuan khuwa chu thlen vat thain an ria a khuwa chuan bu lu chu wang lai ani dona wangin kara muang changa sapel man an ni to lo ti an ria buk chome turan kap zeu ti mai lo chu sa po an kap me lo ani atira khan za chuang zet thok chuak khan nia tuna chuan za po an tling to lova
an thian thita te ero an thin lunga acham rengani kara zan nga vel zetan rian nuwa khuwa chu an thleng don ta an milu hon aya an chip vunan a te chu phorin an khaya khai tam fe fe po an om kot chua chuan cholin hliam na han boi pui ngai falom heklo silayan man hnem boka an thoma thange mai chumi zan chu daya tlaiwar zaka an om na hunani a chuti lain khuwa om te chuan an chung kal ve te chu dam takin an lo ho ve angem ti in ril ruha takin zan an mang thin nula te tan chuan chumi zan chu arkeziak siam na hunani a uma zu fang tuitling thli in haileng no le fen thlir chuan in chopa haileng no nei lo tan po fen thlir man mai chu thil za thla kan i ran lo daya chuan rammu te chuan mei pui chepin bo hla an cham deuh renga khongak tlangwal ho po an om mai mai bik lo silai om chun chun te chu khomin lalmuala chuan an kala zubel putok la bo lo zu khonin bo hla nen silai an kap zan khuwa ve thak mai ani khowar don na ya chuan bo hla le hla do te chamin an warzual sawa naupang lo mu hil to po an har sap sap mai khuwa war tranta a khominol pui chu kot chuala ma chuan an chim thla hi ani khote lalnu sai tluangi po puak le kai fomin ngurmoya tan ar ke zia kalo siam ve te chu khai borin upa ho chu azui ve nok noka haileng no le ral tholin zu ala zak ke bok nen tleirol fel tak an then om upa fanu ina chhok ta ka chuan azia om ve ta dewa he hun hi hun nga hlel om le hupur om chu avani em nula then khat an ar ke ziak ban tur an mel mu tur om tareng reng lo te tan chuan a ril hai thlak tur zia chu soingam chi po ani lo chuti lain chung te mel mu in be sei taka kot chu panakal zinga an be sei an mel mu tur om talo enge mozat an tel boka in do na nun rong chu pumpel theani si lova mi hlim ni alu sun zet zong anat dan na zual bi kani khowar ngak hlel theu theu an chanawa in thlau te lul em then khat in holo taka in mit sir ral te then khat ar ke ziak lo in ban mol te then khat zu fang tuitling lo in tul mol kara mit tui nen hril hai taka thian te lo ku avong po an om nokani heti hun lai takhi khovel mi hring zapui dar thalanga lo lang ang mayalan chuana hun dik tak ni hiala moyani lalngur moyan thuwa soizoa valupa ai moyan thutlem soila in ribung bung chungin changpui khuwa chu an lut ta a mani in an han loi ta chu enge moti takin an thla amuanga tuk thuan an kil zo chu lalmuala ral thuam fam kim nen pasal tha ho te chu an chuaka nula te po vakiria le tuirual khimin pasal tha te chu an zong chalan khim boka thangchu apa in thangchu adiar khimin ral ai to te chu an chhon an ton boka puma an milu da chu lampei siamin chumi bula chuan an da an ral lu hon chuna sataka diriamin an lam huala ruai puinen hun mangin nunaw chenin ruai an the ani bulu chu lai ani awangin mitin mai chu an buai em veka bulu an chu zo chuan kumdanga fawanga an lo ti lok thin chu atam zok chuan ti man heklo le ruizol an laya rap ta in fasuar an siam boka bu la seng zo lo te po in puiton ze lin an seng zo ve zela fasuara bu chil in auri roi hriat tura om renga lo fe thleng masa apiang in tal khuang an khonga a ho masa apiang in an khong ri boka buan chil zo an khung fel nu chuan chhek lo ka bu bun na turan siam le a chuta chuan jing khowar ma tangin tlai khoyan chung zong bu an chhek thin bu zong in an thlen fel nu chuan pol ku thla alo ni towa mitin mai chu kut sa zong in an man hlela ni khat chu rang thanga chuan sunhlura tlan sakhi chan tumin an kho chak tlang lam chu apana sanu chui tura akun dan lai chuan apia dewa chuan silai ri a hretatlat mai midang sapelan omani ringin in lampan chuan a hota a khuwa thlen nu chuan chanchin angai chang renga ma se chu mitlai chuan a kalna lama kal le sakap om tu ma an om lova kot chu a hla do cham po tu ma an om lo ani an saka an man lo po ani thei ti a hriat awangin hla do cham an om lo ani po in thil maklu tuk chu ani lo ti a hria
mase angaya that vak lo awangin atu ka chuan zuate a hruain a silai ri hriat na lam chuan panta a rang thanga chuan silai ri a hriat na lam chu chui zelin nakina chuan mi sakana hnu ma chuan muta a an kap thlunge yani ti an hnu ma le thi sen faratang chuan a lang thei ani mi pathum vel hnu ni in na hria a an hnu chu chui zelin mi som ni vel lai hnu nen chuan a in pota a an kaldana chuan chikhuran pan ngei ni in alang ti chuan an chui zela zanria chum hun vela chuan thingbul ngengin an chola vai belte an zuk zo chuan hnu chu chui zelin muam davel zetan chui le hnu chuan ding ro ti rian hreta a rang thanga chu a pernola oron chuan a lam chu a silai chuan a tin zui zata chuti lai chuan mi som ni vel zet chu kiltin atangin silai nen an ron chuak ta truam maya a hnung lama tang chuan alu chu silai do ta holbet chungin i silai khada la ban phar chungin muang chang in ding ro aron tia an thu oi mai chu ati thei ani ti in hria in muang chang in a ding ta a chung mi te chu lu sei vekan ni a engwanga chu ti aron tingot nge an ni ti chu angai tu a zuate a lo hruai ta kher chu a in chhir nge mai chuti ni su se a thei anga tam tluk pui tumina beitur hiani a heng ho hian aru ka chitengan tumani nge mai ani hian awak mutasi a dama be sei om talo hle ina hria chung ho chuan an hnung khir mola ti chuan ngoi rengin chikhur lam chu an pan pui ta a chikhur om na pon hre chiang ngang mai an ho tu pa chu sel kaya ni ti an ko dana tangin a hre thuaya som ni zet ni ma se han khor deuh le zeilo deuh hmuh tur pakhat ma an om lo an tong tam lo em mai le nga la thlate nen chuan an in mel le zau thina chikhuran hnai deuh hnu chuan an tong ve tan ta a an zinga pakhat hoi har ve tak chuan sel kaya hnen a chuan valupa kan mi man te hi enga tan nge kan tia an hnok mai alom ida thama yang u atia chuti lai chuan da that mai du chuan tam zo ka valupa sel kaya chuan i ngak lokang u helai vela an thian te an om ve pal theya ke ni ain khuan hnai jok sia kan boi pal hlau da ange zan lama chiang mayang ti in alo changa an mani tha du tu chu an pasal tha chuan vor lai ve ta ani ti an hre theya an hun nei chu atlem ma wangin arang lama an chu watangai ti a hria an ti hlum ma nge ya an chu lo chuan an chin hrelovin kho chung lam chulung muangin zan ni khat chuan la omanga chumi hnuwa an zong emaw chau ani don si khati zong kha bungkuana ta na kan da thei chumi le ta phot sela kar thara hian aziak tu tluang te apa hian apa lung phun an tuma story hi aziak man inarin omlova kar thara hian story dang te ne na kan tlak zep ani mai lo chuan pasal tha rang thanga chanchin story big hi kan da chhun zom theilo mai theya amai ro chhun re ani lawang engemaw buai engemaw chung te chau kha ani ange min lo ngak tang turin viewers te kan ngen cheu ni